Ben har bungsong pathumna tangin Sitheria thliarkara chuan longza zet chu anin tok khawma quinta sa chu long en dikin ni leng in a buaya atuka chuan a chhuah puita a marlam atanga sumdong long local hi atoka chumi te hne na tang chuan long suam hmang te chanchin poimo tak tak an hreta a long suam hmang ho chuan long somruk an nei ti an hria a an chanchin dang te po an hriat pha boka an long kar tu te chu mi chak tak tak le rin om tak tak te an ni a ral thuam po an nei tha in an nei fam kim viawa an ho tu ber chu greek mi ani a thui hruai te po khuchak lam tui pui chin chang hre tak tak greek mi bok an ni helis len borporas pulfela long om zong zong chu an man fai vek to a tangka le suman lak sak te po chiar sen rol ani lo ral thuam an nei that em awangin long mi te chamin an hlau lofa tui pui kam vela khom te reng reng po in an hlawa in inzin po na te po le in sum don na te a chat deuh tho to ani ti thu te chu an sum dong long to te chuan an hri fai veka quinta san long suam hmang te chanchin hriat na han nei hlau mai chu van nei thlak hle in a hria a tui fin ria zau taka chuan long pani khat mai te phei chu mu zo lo mai pol tak ani fowa chu wangin anom na lai vel te chu a han hria a alom tak meu meu ani anom na lai vel la arwat chu hun ni a in thena chimle mar lama huala tumta a an zawain aman vek theimo pakhat ma tlan chuak lova ati chimi vek thei phei chuan a ming that tur zia te po chu a in ngai tu boka chu wangin arang thei ang bera chen nga la tulin a hreta a sitheria thliar kara mei chemel thaming thang ho te naksos khwa a an thei tuitale an oin thlum em em te chu an pel ta zela iuben chu awathling tange ya quinta sa chuan a ril ruwa alo suang tu alok to angei chuan along chu hmun ni a somnga ve ve in a sema pol khatte chu marlam atanga chhim pana ron bei turin a tir chhuaka tin somnga dang chu amana hova marlam panin an bei don ani tin melma te chu an hual fu emo an hual fu lo emo pal po in hun khata in to khom na tur hun arwata ben har le thian te chu dar ka ruk dan zela anin chol choka nitlak lai vel chuan englo rim tui hal rim te alo nam rum rum maya ben har chuan quinta san apathiana bia ani ti chu a hria a melma te chu an lo hnai ta devin indo po a hnai ta ani nge yang ti angai to a thil om dan le mi te chet vel dan chu ngun takin a en thlenga nakin loka chuan quinta sa chu thir lukhum nen ral thuam fam kimin long sum huna chuan a lo lang ta tak taka longkar tu longsal zong zong po chu khaidiat lian a hlin thau tur thu alo om nga la mitin chu amal malin khaidiat chuan an ron hling phei ta se la ben hara po chu a ron pana chutia a thun ve don lai chuan a ril ru in quinta san engtin emoti dang lam sak atum don lom ni ti te angai to ne newa ma se a ke chu do ve alo tul ta a han do a thun don lai tak chuan quinta sa chuan zaizirin a thlung tu chu a han kova akal phei ta a enge an soi chu ben hara chuan a hre phak lova thir kol bun lo tur chuan theini se engzat choi po ben hara chuan tu ina in hria a veng tu lo kir le chuan ben hara chu thir kol bun tir ve ta lo chuan a hnu chia tamaya salho fuina vuak rik chu awa vutan le ta a ben hara ril ruhlim lu tuk chuan ati ti po in hrelovin longkar fung lian pui mai chu a pot kul ta pop pop maya salveng tu pa chuan quinta sa hne na chuan ente number somruk na chaksia so ati a quinta sa chuan o aril rulen zia so ati ve thunga anla en ring lai chuan quinta sa chuan thir kol bun tir a in bun lovin akar thazok ta yalom tunchina chuan bun tir to su ati a darkar enge mozat chu engma tok lovin an kala anin mu chok zel boka ben haran kum thum zet ata hnu ata na hlim na lo omta chu be seina mai mani sela muthil pui rol ani lo thin urna te rom te mesala te le greta sa te chu ben horaril ro chuan natna hrik thi to anga lak an lo ni zota khowar don chuan mi pakhatin quinta samu hilai chu akai thowa quinta sa tho chu a in thuam sok soka a in pe fel nu chuan officer pakhat ne na chuan longsom hmang te chu kan hma loka sawn an oma sipai te kha in pe vek turin hrilro ati a reilo te a chuan an in pe ta veka quinta sa chuan hlim hmel a puzok ma a
rom sipai misrang chu indona akal tur ain roi thena lama kal turang mai in ahlima officer tele sipai te chu anin ringta a salchol lai te po chu hun khata an khal khoma sipai nan venga sipai ho anin pe fel nu chuan are ta thua pa a hnu loka chuan officer pakhat hian longkar chol tir tur aron ti a salho chu an chol ta a salho zinga chuan ram tan na ril ru te tlawmngai na te rin om tum na te chu be sei tur om lo renga long sal za le somhni te thir khai diat lian pui puya an ting mit thwa te chuan engti zia nge ni ti po an zot lo midel angmaya engma chin shelawa hun rap thlak an han tok tur ero chu mihring tenna an hlo thon dan pa ngai ang hian an hlau thong ve a an long chu aka ngemo apile mo po ni se an tel ve nge yanga an kuang ani ngal mai don ani ne tu zok po lo ni se an hlimna thir khai an hlinna thir khai dia te chu ate chuang lovang ben har chuan engchen nge an kal to po ashelo ato pa chuan to toro ta hanri a salveng tu chuan chutrik chu han churi a salte chuan an thato pin long chu an kar le ta a long chu akal tran le ta to toro ta hanri le a buai thom le sanuai nuai an sheta a long chuan kir hlol khopin engemaw hi a han su chor maya longkar tu tlar masa te chu an let topa then khat chu an tlu a hma aya chak savin an han kar le a thlaphang au thom te an sheta engemaw an han su le a an su cheta ani ang long chuan engemaw hi a hru rit ruak maya ben har chuan na long a street chu hmalama alakal zela then khat chuan lapo zia lian tak tak chu hria ka an chi a an hala long danga an pai lu ta ben har chuan na long le lam chu a han lei tawak maya tuya thal phak thela suam hmang long pakhat chu thir koi sapirin an longa an koi beta an ti chia a apil hma in an koi sapir chu an phela ama in apil ta a anin beina sata hle maya an long sir vela chuan long in suri sok sok te au thom te in sat ri chor chor te thir le thir in khak ri thom te chu an sata hle mai rom sipai te po chu thi hniang nuangin longa chuan an tlu hlom tol tol maya tam tak an thi to boka long then khat te chu an kang dur dur to a mihring kang rim te po chu a hmui chul mai boka khowar tir eng no tak mai chu long kang chuan ati sen rum maya astri long chu ading ta a asir to ka long te chuan an ron nek ta a hor na sat e ma wangin long kar tu te chuan an thut mun an son dora ben harama chuan mi pakhat mingo hnam phokeng chung hian alo tlat topa a han en chuan alo thi der to a longdanga mi an hnu lu nge engti zia nge astri long hi an hnuk bet veta emni rom sipai te chu a ko to pa an tang ta chok emni ben harangai to na chu akal ding so hle mai quinta sa chu anun na chan him quinta sa chu anun na chan him tumin mel makara thei top chu in alo tang to po ani mai thei ani lo le mel ma ten an dang bet to po ani mai thei mel ma ten an lo ti hlum hlo phei chuan abrahama pathian chuan phal su se tun loka abe se na zong zong te kha mumang maya an chang tamai don emni ang chung thil te chuan ben harathin nung chu atina em maya anu te afar nu te a in te jerusalem khothiang hlim te aril ruwa a hmu chak zong zong te kha a hmu tak angem le a chung long chhonga chuan anin bei thom chu ari nuai nuai maya then khat te chu midel ang mai in tlan na lam tur hrelovin an phili roya salveng tu ero chu a thut na nga ya ala thuwa tu ma zom chuan to lo a chhut dik chu adan pa nga in ala chhuri tarenga rom ho anin thunun na athat e ma wangin khovel an ngamani reng kha salveng turin omzia an en chuan aril ru asiam thave ta sau maya anin beina sattak em awang chuan sipai te chu an chho zo tak feka salho chuan tlan chhuat tumin an hlin na khai dia chu ti chia tan tuma ma se an ti chethei si lova an ti chethei lo mang ang chu an au che chul maya ben hara chuan salveng tu chu han ena atlan chhuwa san ve ta a ben hara hi tlan chhia le tlan bo tumani lova apu a hotu a be seina a in nga na quinta sa zona tumani zok longchung chu a han thleng chho thuaya khowar tir van boruak eng chu mei khule mei alin thisen ang mai in alo sen phut maya astri longami ti ai chuan aron be tu te chu an lo tam zok ma a adin na chu
hannam sun ang mai hian a han hing dot maya a hnung lama a pai phei roka chuti lai tak chuan long chhuat chu alo kang chho do ra adar ta a long bang po chu adar nga la lo nga khlel ni om takin tuipui chuan a chimpil ta nga la ben haratan chuan khovel chu athim zo le ta veka tuifon chuan thingbung ang mai na len vel ta a longpin dan pakhat pil tura tuilu tina a hi ple don lai tak chuan a thanei chhun zong zong chu som khomin theito pin a han in vai kang faka tui chunga enge molang hi a han khoya a chel ta tlata tui chunga chuan a om rei lo hlena a atan chuan kum khatla ya rei angani a thilman chunga chuan a in ham kai chowa a han tho hok khoka a mai te chu a han noi vela a han hoi vela heti lai hian longlian pakhatin a omna lam chu chak taka kalin a ron pana a chuan na thingphel la chu a lian sia han ti son mai thei ani silo mit khap kar leka longlian chuan a ron shoot pil le mai don si a theitop choin a han bei faka lam khate mo om vel chu ati son thei shama ben hara chu a chakna chuan a chan chuak le ta chuti lai tak chuan thir lukhum hi ban phak tur maya hian alo langa a hnuwa chuan a kut zung tang char thu avon to chu thla le ho to lo tur hi alo lang zoka alo lang non le chu akut pahni alo langa tui chunga chuan ron vai chiama alu chu adaka a mel po alang chiang hle a aka a anga amitaminga khomu o me ro chuan alang lo a mai te chu adang zo vek to a apil le tur chu ben hara chuan a thir lukhum khabedom na khaidia ta chuan nget tak main aman sak tatlata a chuan na thingphela chuan a hnuk chuak ta ani ben harami chan chho chu kuinta sakha alo ni reng a longa khan aron long khan aron shrut teu em awangin him taka achwa chu van nei thlak ati a tuitladang te chu a shrut phei bor bor maya longdang avasuri le bura thlaphang le mangang au thom chu ari le tanoi noi maya ben hara chuan han thlir pheya an chuan na long a street ti chetu chu ti chiatina omve ta phuba chu lakina omta ben hara chuan salatanga a chho theina tur thu chu kuinta sanun na thu le indo na an hne le hne lova thu in a hril don ti a hre chiang hle a khwa alo war chianga an veilama chuan khomual alanga ma se a hla ema thlen phak rual ani silo an mani anga longke them chunga chuang chu anom ve thlu a lataka chuan long pakhat a puan zar te po jet vek to along kar fung po pakhat ma che to lo leibur hi an va mu a chumi piale a chuan thil dang alo lang le a long in do lai nge long dang an jok nge savavar jok em ni ti hriat pha kani lo dar kar khatlai chu aralta a ben hara chu amang ang pahle mai min an ron puilok lo chuan kuinta sa chu athi mai hlau hle a an chet lo rei deuh chang phei chuan athita emo athi hial thina athir lukhum chu a hli saka athir korpo chu a phela alung phu chu a handeka thataka alo phu ta wangin a hlim hle a tuitla te hi chu an tlak lai a in an har chwale don lai hina an ti jok thina kuinta sapo chu chu tiang huna adin lai chu ani atopa chuan aron tong chuak ve pe ta a khoyange anom ti tele tu in nge chan chuak ti tele engtia chan chuange ani te chu a han zo ta thok le khata indo anni ti a hre chuak chuak ta thuta alo har tial tiala atong po atong du le ta hle a kuinta sa chuan kan him thei dan tur chu indo na kan hne le hne lova thu ani ang I thil mi ti sakpo hi ka hre thiama dik takin han soita ila inun na chan po huamin kanun na ichan chu awangin lom thu ka hrila che chu mi ba ka heta tanga chhuah le thei te kan ni ngai chuan heta tanga chuak le thei te kan ni ngai chuan rom mi thil ti thei tok takina lom thu soina na adu sak tur angin kala du sakang che rom mi ro pui deuh te chuan zungbun hi an bun thina hei kei po in kabuna la ro atia akut chu ape a den hara chuan a thuang chuan atia kuinta sa chuan bun ngal ro atia ben hara chuan abun ta a kuinta sa chuan kha chin chia na kha thil tangkai takani a sumle pai chu ka nga hle a rom khopuya po hausa tia soive kani a chung khatlaina dang ka nei lova misenam bula khote takte a asal katlan chu a oma chu mi chuan ka ro sum chu akol vekani he zungbun hi entir la idu zat zat dil la alo pe zelang che kadam chuan chu aya tha po chu ka ti sak theyang che salatangin ka chuang che a in lama I chung te hne na ka da ang che
ani lo le idu ber kong ka zo ti rang che ati a ben hara chuan du ka thlang theilo ati a quinta sa chuan ole ka pathian te chalin thu min tiam ro ati a ben hara chuan nilove quinta za om zudami kani asin ati a quinta sa chuan ani le in pathian emo in rin dana in thil ngai thiang hlim beremo ngai san beremo chalin tiro ka ti apiang ti turin mi tiam ro khonga in ati a ben hara chuan miza om quintas I thil ti dana hian thil engemaw tak mi ti tir itum ani ang ti hlo thon na kaniye nang hum tur le mel ma bei tur chuang ka in peya engti atan nge mi du han soi phot te ati a quintas sa chuan thil che ila I in tia mangamo ati a ben hara chuan chutia o ka ti mai chuan ka in tia mani thawanga sin o ka pa te pathian chu fakin amro se so ta solong lokal ati a quinta sa chuan khoilam panin nge akal chakem han soi thuaite atia ben hara chuan marlama tangin ati a quinta sa chuan tu long nge a chin chiana atangin a hriat thayem ati a ben hara chuan longkar mi kani a long chin chiana engma hriat ka nei lo ati a quinta sa chuan flek ka neim ati a ben hara chuan ka hmulo ati a quinta sa chu a han ngoi deuh wang fanga atopa chuan long chuan helam emni apanzel ati a ben hara chuan oni e ati a quinta sa chuan flak neim han en le te ati a ben hara chuan neilo ati le a quinta sa chuan chin chiana dang enge anei ati a ben hara chuan an longkar thli in na puinan puan an zara longlian chi ani a chak takin a local ati a quinta sa chuan romlong chuan aral do te a hne phot chuan flak tam taka zara mel malong ani chu ngai te ka soi theilai hian ka han soi ange mel malong ani chuan an zu ang che an manang chia long bok ikar le ang ke yero chu ati a lungai o de uthlakin ke yero chu za thlak taka tlom tur chuan ka upalu tukta rom khopuya chuan quinta sa chu mel malaka along chopin a tlom ta ron tiro se chu mi ti tur chuan ka du chia mel malong ani chuan tuya hian min nam thlang che isya em mitiam ro ati a ben hara chuan okhur zoi zoi chungin katiam lowang che o quintas kan dan ka bo chhia du ngai lo chuan I thina chungchanga mo min phur tir nge yang I zung bun hila le ro ka chan chhuwa che awanga I mi du sakna zong zong tenen hian le ro dam chunga long sal tur kani takna a sal chu kani hleinem I mi chhuwa tir kani bok heklo Israel fapa kani a tuna tak phei hi chuan tu ma in ka chunga thu an nei lo hei zung bun chu lakir le ro ati a quinta sa chu ngoi ringa ben hara vek chuan ila lovanga mo ani le thinrim wang ni lovin thutiam huat thala tak laka ka filim theinan tuipui ka pe e ati a azung bun chu tuya chuan apai ta a quinta sa chuan idin hun anga ding tan chuan I thil ti chu awa a thlak em nangamin puyawang chawa thi thei tur kani hleinem nunna hrui ang chawa feilo hi keima po in ka ti chat theyasin plato pathianin atharau min pek hi mania kan ti boral chuan alung oi thin lova mi kuta ti boral chu mitin du dan ani zok suam manglong a alphot chuan ke chuan he khovel hi ka chua san nge ngei don ani rom mi kani a ro puina le hlo trin na hi engkima ka ngaya itana tangkai hi ka tuma ma se idu lova tuna ka din huna hi chuan zungbun mai lo kha chu itana ti sak thei che ka nei hleinem kan boral dun me kani a ro puina le hne na kan chang talo hi apoi ngei mai tuna hian ke chu ka thidona nangpo engtikni a emo chuan ila thi ve ang I a tawanga I thil ti hi ila inchir nge yang ati a an pahnih chuan an ngoi dun tawang wanga ben hara chuan long local chu han thlir le a quinta sa chu lung oi manglo le ngai sak vak om lo takin mai mit chingin a chol sana ben hara chuan mel malong ani ringem ni ati a quinta sa chuan ringe ati a ben hara chuan so long chu an ti dinga tuya long te an thlak thla ati a quinta sa chuan flekan zar lo mo ati a ben hara chuan romlongin chin chiana dang enge anei ati a quinta sa chuan longul lera lukhum anga om thin ati a ben hara chuan chutiang chu ka hmu e lim toro ati a ma se quinta sa chuan alaring hel dewa
ben haravek chuan longte ami te khan tuitla te an chara suam hmang te chuan chu tiangin an ti dawn em ni ati a Quintas chuan longkar tu atan an du po ani mai thesin ati a Quintas chuan longkar tu atana tuitla te an chan chu alai te kha hre chuak rum ruma ben hara chuan long chu han en li a akalta ati a Quintas chuan khoilam nge apan alo ti vara ben hara chuan kan ding lama long kha an pana so longte in mi an kaltir le ta ati a Quintas chu alo menga a han en ve a I pathian hne na lom thu soiro keipo in ka pathian te hne na ka soi ve ange suam hmang ten tuitla an char ozong lawang ti pilan tum zo kang longmula an thil tara le an chet dana romi an ni ti ka hria ne tu kan ni van nei na hian mi datlan san lo hi kan himta iban khawaila rang takalo kal turin awro tuna chuan tribune ni to lovin damvir ka ni to nang po ipa ka hria ka hmangai thina lal ni om reng po ani zudami hi mi mol an ni lo ti min hria chhuat tir tu tak po ani ka hne na I omanga ka fapa ka sia mangche I pathian hne na lom thu soiro man mo takin long chu han awla suam hmang te chu sui zel turani pakhat ma kan zo turani lo ati ta hluta ben hara chu thing phek chunga chuan a dinga abana phara theito pinahan awa atopa chuan longte ami te chuan an hrita a an ron pana an ron charta a Quinta sa chu longlian chunga chuan dim tak le za takin an hlang lo ta khumnuam taka an mutira anin dodan chanchin chu an hrila tuitla lalang zong te chu an chhar zo vele longa chuan tribune chin chia na flek chu an tar tira midang pui turin mar lampanin an kalta a reilo te a long som nga dang atir te kha an lo thleng ta a suam hmang long chu awa in an hne veka pakhat ma re ru le tlan chua kanom lo Quinta sawan nei na le mingro puina tur ani ang long som hni chu apek in an ron in pe a ti chelovin an hom puita a mesinam khuwa Quinta sa holam chu ro pui takin an lo lo ma akianga tlangwal om ve sia chunga chuan mi pui met chu a fungal maya tunge ani ti an zota Quinta sa chuan chu tlangwalin a chan chhuwa thu te kha asuya atun hmalam chanchin ero chu asoi tel lo asoi to pa chuan ben har chu akova lainat takin akokia avwana alom tu telam chu ahoya ka thian du tak te u he mi hi ka fapa ka ro lo tu tu rani hi pathian ten reman ti a sumle pai engzat po thi san ve ka ni ngai chuan ata tu rani ka hming hi mi trom pui to do na keimi hmangai thinang bokin ama hi hmangai ve turin in za hian ka nge na chu ati a anin pa fa na chu ni reilo te a sarkar hriat puin dan angin an ti ngeta a anin pa fa na chu hun reilo te chungin rom ram zong zonga chuan a thang chuak nga la Quinta sa lo thlen hnu chuan scousas in ro pui tak chu nal takin an cheya ro pui takin Quinta salom na chu an siama asir khata chuan an ral lak le an hwai sin zialam tir thil tam tak an da khoma chung zinga ro pui berle langsar ber chu longsom ni atanga an chin chi ana an lak an da khom te chu ani mi sing ria thu khom te chiar thei turin an tara Quintas areas damvir chuan longsom hmang te hne na tanga Euripas tuipuya aralak ti a inziak bung som palina edi somni pathum July thla anti okay thu heti lai hian anti okay khwa chu rom ram zong songa rom kho pui ti lova chuan khorin omber ro pui berle mi tamna berani chu mi khopan tur chuan long pakhatin orantia lui chu aron zo chawa chhun kholum lai takani awangin mi tamjok chu long bathlara an oma chung zinga chuan ben har po atel ve tuna chuan kumnga la ya lo ralta ben har po lo tling pui tling ve to a puan nem var hi asina alang sarina zaum te a ache pui te chuan a chanchin chu an zo thin takna a ma se an du angin an hre theilo an zo na reng reng chu atoi thei ang perin latin tongin a changa a tong kam le a chet dan te le a mel te a fel e ma wangin a chanchin chu hria tan chak le zwal thina a pian la chu a thasi a abane ro chu ama phutok aya se devin alanga longkal la ya han le chang chuan a chhunga mi te chu an on dol dola longbang le mani bula oma piang chu von mai ol takani ben harapo chuan in ti nge nana engemaw a han pon ve chang te chuan abandrin omzia le achak tur zia te chu hairol anilo ngun takalo thlir tu tan chuan chanchin soi tur tam tak ani nge an ringani Cyprus
khobula chuanin long chu rei lo te a chola mi then khatin an ron lu bela lo lut thar zinga chuan hebrai mi hmel fel tak pakhat tel ve a ben har chuan thotle ma han zota a han chandana amirin zong takani a thudanga zot le ta zela antioke khwa an hnai hle ta ti a chuan longdang pahni an toka anin pelai chuan long pahni te chuan flak eng lar tak hi an ron khai chho ve ve a ben har chuan a thian pa hne na chuan engti na nge ani azota hebrai mi chuan engnam nge an ni ti hriat na chu ani lova along nei tu hriat na chaw ani kha ati a ben har chuan anei tu pa chuan longa nga hle emni ati a hebrai mi chuan nga buke ati a ben har chuan ama chu ihriat mi emni ati a ani chuan kachet puito ani asin ati a ben har chuan soizom zel se ti ni om tak hian han ena hebrai mi chuan mong chang hian ason soile a antioke khwa a hi ani a hausak zia chutlang hriat ani a ma se mi te du sakero chu a hlolem lo man lai atangin jerusalem a hian lal har hnaman om thina chulal chu sumdong mi ani a khochak le khothlang lama khwa chu atlo lo po ani me ulo khotam taka in nei boka antioke khwa ami hi chu tu na kan soilong nei tu pa simoneta anti chuana enkola simoneta hi jerusalem lal chia hloni in mission khat chuan an soi a hming hi Greek hming anina ama hi chu Israel namani Jerusalem lal chu tuipuya atla hluma an sum don na lamero chu tluang takin lakal zela ma se an chung zinga van doina alo thleng ta zela lal fapa puitling vele klek to chuan Jerusalem ko thler pakhata borsap Creta sa chu ti hlum tumina beya ma se a fu lo dewa chuta chin chu an chanchin hriat ani talo rom ho thinrim chuan anin chu an lak saka an chung ko zinga mi tu te hming ma chu alang le to ngai lo anin ro pui tak chu khoi po an phal talawa tuna chuan parvabu kani to mai haralal chung ko ta ni oma an rin chu an labo veka bor sap po in a ho sak pha hle ani ati a angai thatu ta zinga then khat chu an nuya pakhat chuan sum chu ama ina nei ta vek iti na emni ati a ani chuan ani e anti alom mi soi ka hriat angin ka soile mai ani anti okay khwa a simonai ta chuan ama polin sumdon na atran ve ngala reilo te chungin he khwa sumdong hausa ber hi alo ni ta ani apu thita ti dan angin india rama ran rolin a han sumdonga tuipui lama la chuan sarkar pakhat nei ta na sitom lo khoplong anei boka asum don na lama reng ache swal ve ngai lova asamhong seite la chu antar thi ti mai lo chu an thi ve ngai heklo along la abovin ache swal ve ngai si lo thinghar po tuipuya paithla sela rangka chaka changin alo kir le ange anti asin ati a ben har chuan kum engzat nge chutianga a khosak to ati a ani chuan kum som po ala tling lawang ati a ben har chuan abul tan na atam tok don ani chu ati a hebrai mi chuan ni e borsap chuan lal bungro a mu thei thei chu ala fai veka tangka ero chu a mulo mi po in thil maka an soi ani ati a anjinga pakhat chuan nui chung hian ke chu makka tilo alo ti a hebrai mi chuan isui tum chu ka hre thiame mi then khatte po in irin dan ang chuan an ringa sin simonai ta hian bultan na na mangani nge yan ringa borsa po in a ring ve ani ang tun kum nga chung khan tum ni amana a ngai sawak thina ati a chutia an sui lai chuan he deuh mai in ben har chuan hebrai mi chu alo mela a ngai sana sak khopa atak sapuma aru dam pakhat ma a omlo anti a ka hmu hun ber chuan thuthenga a thua a mel ti mai lo chu ataksa chu mihring lan dan pa ngai po in alang lo ati a angai thatu te chuan makti zet thian chuti khopin ani mo an lo ngai sak anti a hebrai mi chuan engnat nama in khatiang khopin mi apian sual tir theilawang ma se she om ti mel chu apulo asum te chu ama ta tak tak ani to a engti ang po in mang se tu ma soisel phak ani to lo chu an ngai sak chan chu ani a tuna chuan tu ma ngai sak phak ani to lo sumdon phalna tiberia phalna nge anei to a ati a pakhat chuan tiberia phalna meu nei tur chuan apaseng tamrua em alo ti a hebrai mi chuan henglai ya longkal te hi ata fekani a inchi bainan flak eng hi an khai chhok thina kan zinna a kan van nei e ti na angani ati a kho an hnai hle to tia chuan ben har chuan
helaya sumdong mi isoya ho tu pa ming kha tu nge ni kha ati a hebrai mi chuan benhara Jerusalem lal ati a benhara chuan lal chung kwa te chu engtin nge an tak ati a hebrai mi chuan mi patlei rol chu longa an tira a thi nge yan ring to a lal nu puile a fanu chanchin chu hriat ani to lo a hriat tela in an soi du heklovang ati a ben hara chu a thu hriat tak te chuan a ril ru atin em maya a bul vela thil dang om ve te po chu a hre chang lo antio ke khwa chu alang phato a wan moi tak tak te suryaram thei min i tom tak tak te grebra min sen duk po phut mai te chu an va mu theya long tam deuh mai top nei lo ni om tak inzui dul dul te mi zai ri le hlim thom te na sa te ma se ben hara chuan a mu in a lo hre ve ho lova chhun lai takani a khwala chu a tha in a thiang em a ama nuna ti lo chuan khomwala le tuipui chunga chuan ni chu a eng wara heti lai hian mi then khat chuan so le dafne mun ti in an kok sup supa ben hara po chu a handak chuaka a han thlir ve a anti okay khwa chu an thleng ta a long chu an ti dinga leilon an thlak thla a kalma sakin chu in an zinoi noi maya ben hara chuan mi puikara hebrai mi chu awazong chuak le a dam takin kanin ti ma in kan ti boy le lok te ang che sumdong mi a chanchini soi kha mo mi chak tir hle maya a ming kha simonita iti emni kha ati a hebrai mi chuan ni e ti na na lu alo bungata ben hara chuan a chen na in min hril theiangem ati a hebrai mi chuan chik devin han ena tangka mi apuk tir ngai lo iza na tur chawania alo puk tirang che ati a ben hara chuan tangka puk mi kani bik lovasin ati a hebrai mi chuan lui hi zo chola so lai leibula son long tam takin thlung lai te bungro thon chhuah tur le lo thleng tam tak da khom iwa hmu anga a I hai theilawang chu mi kiang loka chuan in ro pui deuh iwa hmu mayang ati a ben hara chuan kalome ati a hebrai mi chuan kan pa te thamon na chuan zui chero se ati a ben hara chuan nang po le ati a anin thenta a ben hara chuan a thom no phurtu hnena chuan so laia leilon hnai ber khwal buka son min dang che ati a reilo te an vathlenga chute tang chuan simonei te in chu nai te ani ben hara chu khwal buk chhong chung nunga chuan a chola aril ru chuan tirzai chanchin te ka hredon ta a ladam an ni chuan ka zong chhuak nge yang engma in min dal su se ati a ben har bung som pangana Quintasan afapatana asyam ben hara chuan akal vel na hmuntina romi angalana du zoka chu wangin area sati ina inchal thina heti la hian apa Quintas area sa chu athi to a apa Quintas ro chu akhoma wangin rom khuwa ami hausa ber te zinga pakhat chu ani atuka chuan simonei ta in lampan chuan akalta a in lian pui chhong tam tak nei thingzan satak angmain alo inzam ruya ma se ben hara chuan a ril ro a thil dang hlir angai tu awang chuan chung in ro pui tak po chu momal na hin alo mu hau lo maya ben hara chu ain ngai tu amuk le a atopa chuan a chung ta chanchin engemaw tal a hriat nge ya ringa simonei ta hi apa boy po lo ni thin ma se kani e alo ti du angem ati chuan a thil nei zong zong chu a chan nga langa ama thu in boya bok in bar lut le don tina ani si a ben haratan chuan apa boya ni le ni lo vazo ngot po chu thil hu phur om le zo chak om lo takani ang soi thoina le hantlip fel na tel hau lo chuan ka boy ni a inei zong zong le nangma chopin in pero ti ani maya ben haratan chuan in ngai tu a hle lo rol ani lova ma se ani na ngei le aril rulian ber a chung ta chanchin hria ta be sei em na chuan ati pau khau dewa he prime in longa athil soi te kha adik chuan simonei te chu anei zong zong ne na ta vek tur ani ang ma se ben hara chuan hau sakna le sum le pai lam chu alung kham lova arel ro in thuwa in tiam nge nge a kanu le tirza hi chanchin min hril phut chuan engma ngen lovin a boy ni na ka ban sak nge nge yang ati a ti chuan mitam tak le bung rotian khom tam tak te chu apel hnuwa mi pakhatin ben hara chu aron pana enge idu le ati a ani chuan simonei ta hmu ka du e ati a ani chuan miron zuiro ati a kailona chuan alon chowa chung lama chuan in chu an lo cheiro pui ngei mai mun khata chuan pangpar hi alo vul chu ka
arim la chu atui khop maya atopa chuan puanzar achan ve in hongma a hian a hrai tu chu adim ta a mi khwalin ho tu pa mu adu e a han ti a ofiak deuh hian pathian hmingin lo tir ro alo ti a in chunga chuan thuthleng nal taka thu le akyanga nuna ding hi ava mu a ava mu vele chuan a hmel chu a sen ta tron trona a hmel lo dang lam thupnan chuan chibai buk pa in a han kun vaka chu wangin ben hara chuan thuthleng a thu in abana phara alak le thuai te le a khur zoi zoi te po chu a hmulawa alo da chhuat nu chuan an ni pahnih chu annom dan panga in an lo om le man to a nula chuan mi pakau ki chu avuana an pahnih chuan ben hara chu an ena ben hara chuan sumdong mi simoneta zudami ini chuan nang le i hne na mi te chunga kanpa abrahama pathian thlamuan na chu umro se ati a ani chuan isoi simoneta chu kani e zudat nama piang kani a imi chi baina chu kalet ve a che tu nge mi ron betu chu ka zot ngal boke ati a ben hara chuan atak sa chiat to zia le a mel ro pui zia kaisara po ani ai chuan a fin bi ka ring lo hiala asam chu atruak to a mel chu adang hle a chu wang chuan amit te chuan an lan dum pha le zuala ben hara chuan kut pha jang thalin aban pheya jerusalem lal haran nam I thamara fapa zuda kani ati a simon ei ta chuan het takin a chelti mai lova chuan a mela danglam na chete ma ani lo a upa ngai chuan jerusalem lal thisen kai te chu ka ina englai po in lom lu an nge esther tlangwal kha thut na han pero ati a ben hara chu a thu chuang lova mitra simonei te hian lu lo na tura lu ta min lo ngai lo se nimin a longa ka local chuan chona simonei te hian kapa asiati min sila ati a simonei ta chuan jerusalem lal har chu ka sia sin thaler pialam le tui puiral thlengin kan sumdong dun thin ma se han thute esther wain kha han thlit sakla hebron tlang chimlam panga grep tuisor wain chu anial lawang chumo ati a esther chuan ben hara chu tangkarunovin wain chu aron pe a ben hara chuan lakyang le turina kuta chuan dimte ina lo khoya a mela han mu chian chuan tha ti hle a amit mengla chu anovina moi em maya nula te lam dewani a koki po athleng lova a ril ru chuan tirzai kha a hrerenga ben hara chuan nilove ipa ka hanti maya ipa ani emo bandeu hian a hanti a estheri chuan chuang mel putak hian ni e kapa ani hi ati a ben hara chuan esther mel tha ipa hian ka thu soi tur te hi a oin hing thang tak hi nial ma ila ngai nep chuang lo sela tin nang po in imi khongai na lak bo pha chuang suang che kabula hian loading lok te ati a an pani chuan an handing du na tang du ni om takin simonei te chu apa chona ben hara chuan thu tak mel dewin simonei kapa khana thi ma chuan boirin om tak iming ang pu hi aneya ama chu ini ti min sila ati a simonei ta chuan akut cher tak chu avilika vin zethian esther khalama wading su inu ne na kan fa ini a helama local ro ati a esther chuan apa chu han ena mi khwal chu han en veli a makati ti chu a mela tang chuan hriat theya wain no chu do kana ada a apa bula chuan awadinga akutin apa ko ki chu achela apa chuan a ban veilam chu alek chowa esther chuan dimte ina lo chel saka simonei ta chuan ani tel hian katar tel maya katar hun ma in katar ni ta hial ten ka sia ka chanchin hril tu cha chuan a hre sual ani chu katar thidon to a chu tianga thil ro pui pomlui tir tur chu israel te pathian chuan tran pui ngei ro se ka hmangai te chu tlem te an oma an zinga pakhat chu estheri kut chu han fop ngoya anun hi tun thleng hian kata ani a ka thlamon na berani a ka hne na talak bo ni se ka thinge yang ati a esther chuan a biangin apa biang azuk meka simonei ta chuan ka hmangai dang te zong ka hriat ring na mayan ni e an chung ko in oring deuh le khur devin o an omna han hret to ila ati tlok mai a ben har mel chu adang so pa simonei ta chu a hnai hrata kanu le ka farnu mo an mani emni isoya alo ti a esther chu a biak zok ni om takin alo dak chuak vara simonei ta chuan ochang deuh fal hian atop thlengin min lo ngai thlata che haralal chung ko ne na kanin kung kai dan mi zo chu ka chan ma che in ka soita ka hmangai te awang tak po khan ti fiam hasak tu tru la oma tu nge ini
ini na fianan enge mi enti rang shatu atan enge iroi don ati a ben hara chuan eng mai na chang lova chutiang thil chu alo ngai tu ngai reng reng lo kum thum zat long sala atan lai khan ama chiang taka shetu le a mel sha zong zong te chu phia bo vek angan ni a roma te po ama mel sha tu te chu anom bok tak na a ani na takle tu nge ani she tak tak tu reng anom lo apa quinta support chu zo theini te reng ma se a charna mun sui mai lo le lal harf pa nge ani rin thu te mai lo chu sui thei anei bik nang ma se hati lai hang quinta support chu alo thidai to si a ben hara chuan kho har thlak hi alo ti fu to thina tuna zat chuan a kho harna le mal in ti na in a ril ru chu a khata mal in ti na in a ril ru chu a khata he khovela hian ani na hri chiang reng an lo ho lo maya kut sui na dinga mi a ang mai na ding ngoi tareng maya simone ita chuan ben hara shil hai mel chu han hina aza em maya angoi rangina ron tong chua hun chu alo nga ka ben hara chuan ho tu simone keima chanchin chau ka soi theya ka soi top ma angai dan lo siam mai lo turin ka nge na che tin rel ru thatak ne na mi ngai thla turin ni lo phei chuan ka soi lo mai zo kang I phut angin hretu ka nei ho lo ti tu na hian ka in hreta ati a simone ta chuan soiro le iron in chala po chu lo ni tala ka hnial lo chi a lungoi takin ka lo ngai thla ange ati a rilru a veizong han soi hi chu soi po anom du hle ben hara chuan a chanchin chu abula tangin a han soi jung sunga quinta sanena pa fa anin siam thleng khan hriat sa ani a chu mi hnu atangin han soi zom le ila min khongai tu quinta sa chulal berin a mangain a ring em a thilpek hlu le ro pui tak takin a vura kho chaklama mi hausa ten thil tam tak an ron thon boka rom kho a mi hausa ber ber te ai po in alo hausa ta a kapa quinta sa chuan longa azin hun ber tum chuan akal ma in aro lua tua min siam ngeta mi hausa ber pakhat kalo ni veta ani ka chungchang thu ka ron soi hi ron ngai tua let le te ini ngai chuan nang le ke ya pathian le azol nei te chalin ka soye heta ka local chan chu tu na ka zo na chi ani kanu le ka farnu tir zai chanchin enge ishiat mi shil tur enge inei tir zai chu omni se he mei chia inun ti hlim tu inun na ani em lo po in heta ibulami ang hian a hmela tha in adu omve photang o a chanchin min han shilte ati a es theri chu amit tui lo tla zoi maya simone ta chuan o pa ngai fi takin jerusalem lal ben hara ka shia ka ti kha a chungte van doi thu le chha to thu po ka shia ka thin po an latin a renga chumi te ngai sa tu chuan a thil du le mu be sein ke po min ngai sa a an chung ko chanchin chu ka thei ang angin ka chuya ma se engma shil tur chi ka shelo an bota ani ati a ben hara chu a han room ko ka ril ru to chau chung hian chuti ani chuan ka be seina chu a bo le ta ani chu beidon na le shom na chuan min tuam ve le ta zunia karon to chi khonga in min ngai dam la engkong po in lo tilom lo che kani po in kalungai em wang ani anga min shathia mangche tuna zet chuan engma dam chan ka nei talo phubalak mai lo chu dam takin ati a kongkhar puan zar chu awathlenga alo hoi kir le a in pahni chunga kalomot me ati a simone ta chuan thlamuan na inzui zel chero se ati a ben hara chwa vele chuan simone te chu mu hil han thang khat lol ang hian om ta a mel te chu alo senin angwai mit meng te chu abo zo ta o hlim tak mai hian esther rang takin chi alo ko chia hlo ko na dar kha han medrite ati a esther chuan do ka na dar chu avapana a han medri a reilo te a mi pakhat alo lu ta apu chuan maluk lo hnai te katir don che ni khi chuan ati tura thula ni theye nang chuan iti turi thul tura ni lo ngai thate tlangwal sang tak ngil nei mel putak kan dor bung ro in panin tu na khana chuaka ahim angma in vazui zela zantin a chanchin miron shilang che khoya nge a oma enge ati eng angmi nge ani tu tenge akom midanga biak na tongkam tele thilpoi mo dang ishia ta piang min ron shil zelang che ishia alom mo rang takin umzui ngal ro ati a maluka chuan kongkhar thleng man thela simone ta chuan han kuli a ngoite maluk khopui po chwa san ma se zui zelang che a thian anga ilan thei chuan a thangu tang eng po azo che chuan a tuldan ang angin changla kamiro yini ero chukom khatma in shil swang che ati a maluka chuan a chibai le a chuak ta nga la simone ta chuan a kutanwaya za em emin anui ta ho khoka
Esther vo in hi eng ni nge ni min han shilte hlimna alo thlana wangin vo in ni hi hria ring ka do ani ati a apa hlimna chu Esther chuan angai na shelo hle a mel ngui lek plek hian kapa vo in ni hi ka theihil theingai do nem ni ati a apa chu akun tlok tloka boite ani take iti dik ngot mai vo in hi ni somni thalina ani kumnga ani ta vo in ni anga hian taksa le ru tliak samin in mi thlena inu rakili chu atlum tuka lunga in athi tanga la ati a akuta phara afanua lua angmata lalpa du tak karakili chan kha ka fanu Estheria hian alo nun le tak awangin ka fakatse ati a alo dak chuak le a voina khwa a tha im ati a afanu chuan thabuke ati a apa chuan abi mele ka hantir la huana min shoi sela tuipui lam ka thlir cha ke Esther ni china ka hlimna chan le nuina chan kha tuna chuan ka hril don chinia ati a in ko na dar han medri a che hlo pakhat lo langa Esther chuan pa thutleng ler thei chu norkal turin atira anin hniam jok chungzol ka huan atia chuan an kalta a zieng ni eng chuan luipui tur chu alo chhun de sur maya in chungzol hun nuam taka chuan Esther te pa fa chu chia lo chuan akal santa a simonei te chuan along kal do do te chungai to zuina nei lem lovina han thlira a fanulam chu a hoya Esther tuna chuan nula puiting ni ve don to a ti lungai thlak deuh po hre ve rual ini to e Zion chimlam hinom phaya piang kani a kanu le pa chu hebrai mi dam chung boy an ni a silom bula lal huana thei puite grape tele olive thing te an enkol thina kanau panlai chuang ka pui ve thin Jerusalem lal hne na min shala lal Herodan Jerusalem house ber hne na min shal le a ani chuan ai kupta a Alexandria kho a asum da khom na inveng turin min da a chu khwa chu ka seilen na mun aloni ta a kumruk arong ka bol nu in mosia dan angin akum sari na a boya ta ka chuak ta a ati a afanu chuan lomin kutalo benga o kapa chuti chu tlangwal pa chia lo kha iloni mo atia apa chuan ka fanu lo ngai thlaro inu himirin takani a Jerusalem lal ben haraboy dam chung boy ani a soithiam theilo khopin ka mangaya nenge po kotuma apu chuan an remti ka ringa ma se apu te tan po chuan atop thlangin arin tlata apu te a chua san theilo tur thu min shrila ati a han thohoka nupuya nei nge tum chuan ani na angni ve chu angai ta a ente kabeng hi ati a abeng chu man la ya thirlinga an verna chu akurenga Esther chuan apa chu aku a amit tu yat la zoi soya apa chuan Esther kan nei zong zong hi engtin nge ka ti ta kang ati a afanu chuan tun loka khan anei tu dik takin adil che ani lom ni ati a apa chuan nangka fanu hi kuddo mai turin ka nuchia don che em ni ang ati a afanu chuan kapa nilove ifanu kani awangin keipo achia hlo kani lom ni heng te hi tu chungchang ziak nge zaom na le chakna chu chu mei che in thuam na chu ani hun lo la thleng tura chuan a hlimin ala lomang ti te hi ati a apa mela chuan mangai na re theilo chu alo langa lalpa chu katan hian kong tam takina tha ema ma se Esther nang hi ami du sakna zong zong khum tir tu chu ini ati afanu chu apoma voitam takafopa simonei ta chuan rolfia jok deuh hian ngai thate tukina kanui chan khatlangwal khan miron ma chuna apat le rol lai ang chi ani maya karil ro chuan che baibuk turin ka han tho to a ka ha ni tele ka harasat ni te chu tok ta hian ka hria a ka au chuak lo chawani abana han ka ya ka tangka nei zong zong te entira ngai ro heng zong zong hi ta ani a keipo hi chia lo kani tuna chuan thi ka in peita han ti hi ka chak em mai ani karil ruwa thil dang lo lut sela chuan ti po ka ti nge yang karil ruwa thil dang lo lut su sela chuan ti po ka ti nge yang ka ho tu pa fa pa ani nge yem ti tele hriat chian masaka tha ti te ka ngai to ta a tin ka ho tu pa fa pa ani po in eng ang nung chang pu mi nge ti te hriat a tha ti ka ngai to awangin ka ti chak em ang chuan ka ti ngal tamai lo ani ati a Esther chuan pa ku chu han khal sak ne newa kapa akalta a alo kal le angem ati a apa chuan o alo kal le ang ma se rin oman na zui kha
ka in pe huna aron hroi ho mayang ati a afanu chuan engtika mo ati a apa chuan a reilovang reilote ani ang ama hretu zong zong ta thivek to anga ya ka ho tu pa fa pa nge ani phut chuan hringe nge tur le pal hau lo tur pakhatala dame ati a afanu chuan anu mo ati a somanei ta chuan nilave ka fanu hretu chu ama a kala da nge yang chuti hun ma chuan he thil hilal pa kuta ikulte rang ka ha ta e abi mele ka han ko te ati a es thari chuan sia hlo chu akova ina chuan an lut le ta a